Mizo ziak mite zinga ka mi ngaihsan leh a thu leh hla pawh ka chhiar tam ve pawl tak tin a style te pawh a ka lo copy ve zauh zauh ti mai teh ang. A thu leh hla han kuat chhuah te leh chumi atanga mahni own version deuh lek sia khatia lo sik sawi kual pah si a, khati khatiang chutiang khawpa ka mi ngaihsan fam ta Pu Mafa a Pu Lalrinfela Hauhnar Pu Mafa a fam ta. Tun tumah hianin kum ruk kal ta daih tawh a PUC ina an kawmna PUC lecturer or PUC professor ina a kawmna kha tun tumah kan thlir ho dawn a. Kha a dam lai khan Pu Mafa kha ka ngaisai ka ngaihlu ve thin em em mai a. I a thu lehlah pawh ka la kan sawi ang khan ka kuat chhuak ve nasa ti mai teh ang. I Facebook te eng eng emaw social media ah thu eng eng emaw han phuah a, ah han post te kan peih kan peih ve vang lai deuh hlek pawh khanin ani thu leh hla zu zui hian ka ti ve nasa khawp mai thenkhat phei chuanin a puma fa hmel a lang te pawh khan an ti ve hial thin a ni. Tin, kha umm Pu Reverend Chawlthuama fam ta tho a ni pawh kan mithiam tak a ni a, ani nena vanglai nia an han inhnial deuh umm hman kum deuha Bible lehlin chungchang vela an han inhnial deuh rap rap te pawh te pawh kha a ngaihnawm ka ti em em thin a, chutiang khawp chuan an a thu leh hla ka chhiar tam a ni a, eh tun tumah hian umm ama pawl liau liauin umm amah hriat rengna atan ni pah fawmin an inkawmna ka rawn react dawn a, tin hei Mizo youtuber zingah hianin umm Ramboss a a thiam ka ti khawp mai a ni pawh hi literature lampang zawng te a thil thlir dan hi a ril ka tiin ah enge ni keimah pawhin a umm nuam ka lo tih ve zawng leh enge ni ka ngaihtuahna rilru a lo awm ve thin dan ang zawng hian a rawn react thiam ka ti thin a ih ah kan in phone call a kan inbiak tum pawh khanin ka sawi ka sawi lang nghe nghe a a thiam ka tih zia te ka ngaihsan zia te maw tin ah ah amah avanga eh ih youtube te pawh min influence tu a nih chhoh dan te eng eng emaw kha ka sawi ve luam a mi mi tam tak pawhin ah i thil react chu Ramboss a style i van la ve ta bawk a min ti hial reng bawk a nia ka la Ka lak ka ring, ka inzep lo a, chhan chu kan mi ngaihsan leh engemaw te chu an tih dan hi kan lo copy fo mai hi lo nia, marawh chu hun rei a nih ka ring lo va, tiang te pawh hi rei lo te ah hianin mahni identity hi a lo chhuak mai, chumi thleng tur chuanin aw kan lo copy min tih pawn ka hnial lo, Ka pawm thlap, umm ka amen thlap, umm ka sawi thui hle, thu hma thui hle mai tawh rawh le, tun tumah hianin Puma a Puma fa a hriat reng na atanin an inkawmna kan ngaithlain kan thlir ho anga ngaihnawm in tih ve ka ring a tawp thlengin min lo ensak nghal dawn nia. Aw chibai le Pu Mafa. Ahh i muk vak lo tiraw? Ahh LPS velah hian i rawn lan hian i nui huah huah mai hi kan hmu thin a, mi up lutuk hi chu i ni lo niin kan lo hria dik em? Nia, ka nihna ang kha lang tawp mai hi ka nia. Ka nihna chu pa ho tak hi nia, pa ropui ni loin pa hopui ka ni. Aw. Pa ropui ni lovin pa hopui ah word play engemaw chu hei ka khan kha a rawn lang leh nghal maw kan hre leh nghal umm ngaihnawm dawn e. Kha word play te pawh kan han hmu leh nghal pang mai a, a thuziak kan han thlir chho dawn a ni a. Tichuan hei necktie kan awrh deuh zaih mai a, ani hian a rawn awrh chiah lo va, necktie hi awrh tawh thin hrim hrim em? Ka ka hmu khat riau mai a. Nge necktie hi a awrh ngai lo tiraw? Kan han tlangval tleirawl chhoh tirh kha chuan kan bei titi ik ve nasa a suit nen khan. Mahse K3P culture kan han en kan en khan Aah kan incheina te a sang lutukin kan inchei lutuk lo maw tih khan mahni khan necktie awrh tawh loh te, coat hak tawh loh te kha kan ti chho a, kan inhmang zui lo ta bawk nen khan a remchang ta em a tihian simple thei ang ber awlsam tak hahdam taka inchei hi ka dress code chu ni deuh ber mai. A dik ka ring a. Ka ti tawp zeuh zeuh dawn tawh daih daih ka rawn sawi ang. Ka bei ti kan bei ti ti ik ve nasa tih kha maw Mizo arpa rilru awm, Mizo Mizo Zo arpa kan tih thin chuan chhuang a nei a, chuan tah awr maw tah khan a lai khanin a fual hnuak hnuang thin kha maw. Ih kan bei titi ik ve a tih pawh kha a necktie duhchang a rawn sawi na khan eng nge Mizo arpa bei bei titi ik an awrah ngaw an nghawngah thil uai thla a awm kha umm hei hi lawm Mafa ka ngaihsang thin a chu a thil lak dan ih word play eng eng emaw awmze nei deuh hi a rawn sawi a rawn sawi thin a a kan sawi umm. Chumi rual chuan necktie pawh hi a zawl ve deuh thin tawh a ni lo maw tiraw? Engpawh ni sela hei vawiina kan mi kawm tura hi Mizo literature ah chuan kan arsi lian a ni a, kan mi lian, kan mi ropui a ni a. Chutih rual chuan kan chairman in a sawi ang khan a tisa thil pawh hi a taksa hrim hrim pawh palian a ni a, sawr tur ni ta sela Taksa lamah pawh sawr fe tur awm a ni a, literature lamah pawh sawr tur awm a ni a. Nichina ka hma kawmtuin a sawi ang khan a sawr tur awm ang hi kan sawr chhuak zo lovang tih pawh hlauhawm ang reng khawp mai a. Engpawh ni se, i thuziak kan lo chhiar atang te leh i lehkhabu ziak hmasa ber chawlhna tuikam Sangkhazakua 97 a i chhuah kan lo hmuh te atang khan naupang te nih i nih lai atang hian i ziak niin ka lo hria a. Eng hun vel atangin nge hei zirlai naupang tak tak te an ni a, thuziak lama tui mi te an ni a, chutah chuan eng hun atang hian nge eng eng ang kum velin atangin nge lehkha hi ziak tan, eng nge inspire tu che tih lai kha kan hre chak deuh a ni. Class ang chuan Marymount School a kan luh lai khan class six kan nih lai khan Chanchinbu ka siam a, HC Weekly tih kha typewriter in kan chhu a, class khatah kan in pass zo a, class dangah kan in pass kual leh a, khang kha ka bul tan chhohna a nia. Thuziak thumawi hi chuan ka lung a tih lenna rei tawh a, ka ziak ve ang tih ngaihna erawh chu ka nei lutuk lo va. Amaherawhchu class eight, class nine kan han nih chhoh khan football ah hian ka tui em em mai a, ka atchilh hi a ni thaw thang a. Football lama ka tui em avang khan kan veng yma chanchinbuah hian football lampang ka ziak a, sports column ka chang ve ta a. Chutah sports column ka zia atang chuan ka rin loh lampang daih atang khan thuthiam ti zawnga min rawn fak kha an awm ta a. Khatiangah khan min rawn fak dertute sawi kha tak tak emaw tih khan kan venga yma essay writing competition awmah khan kan ziak ve a, pakhatna ka ni hlauh mai a, mahse ka ziah chhunzawm leh lem lo a thu pangngai chu. College kan han kal a, Shillong-ah hostel-ah khawhar taka ka awm laiin chanchinbu a lo thleng a, Chapcharkut essay writing competition a awm a, open essay competition. Tih velah kha ka hmu a, State Central Library a ka kal a, tah chuan Chapchar Kut chungchang thuziak awmna awm ang zawng zawng ka dap chhuak a, ka ziak ve rawih mai a ka lungleng khan Mizoram pumah khan pakhatna ka han ni ve leh ta a, chuta tang chuan ka ziak chhunzawm ta a, a bak zawng chu history a ni e. A lawmawm e. Kha naupang te nih laiin a ziak tan tawh tih kan hria a. Mafa, tunlaiah Mafa hre lo, fa hi kan awm in kan ring lo deuh ringawt a. Thuziak lam tui ve ik tawh tan chuan chutiang. A kawm tupa hi Professor niin ka hria, PUC Professor. A kawm tupa pawh hi mi bon tak chu a nih ka ring a. Mafa a hre lo fa an awm ka ring lo. An webplay hian van bei mawi dun ve. Mi chu a ni a, engpawh ni se chutah chuan kan zawh duh che chu tunah hian i thuziak te, i lehkhabu te kan chhiar a, kan hmu fo thin a, chumi ziak tur chuan hei mi thenkhat chu an lung ti leng tur te pawhin khawi emaw te an kal a, fianrial te an va nei a, a nih loh pawhin thil eng emaw an han hmuh te khan chu chu an ziak chakna te pe thin a, chutah chuan Thu ziak tur hian han fian rial deuh a maw eng emaw han ngaihtuah ngut ngut te hi i nei thin em? Tih lai kha kan hre chak a ni. A hran pahin khatiang khan spot leh tih ka nei lo a, ka awmna hmun apiang kha pawlna ka dawnna hmun apiang mai kha a ni a, chang chuan bike ka khalh laklawh lai te khan rilru ah lo lut a, chuvang chuan Republic venga kal tur te kha lawi pu lamah te ka lo va tlan a, Pu Vanneihtluanga ka kawng bo ang bawk khan keipawh khatiang khan ka ngaihtuahna ringawt ka kawm a. Bike khalh lai te, engtik hun lai pawh hi a ni mai, inspiration ka dawn hun laia chu chutiangin intih lunglen chawp emaw khatiang kha a ngai lo va, tin kan veng khi kan van nei a, khawpui chhung ni siin khaw. Lak mahni ah kan sawi lawk ang e, ih hla pakhat ka rilru a rawn awm a, chumi rual chuanin thu eng emaw hi a rawn lut a, ah eng nge ni taxi ka service a, ka passenger ka phur a, Ka lo ngaihtuah nasa lutuk a, nge khami field ah khan ka cheng lutuk a, ka rilru a lo awm kha. Ka tlan kha ka ngaih ka theihnghilh deuh tep a tah chuanin ka hmaah hian motor a rawn tlan tih ka theihnghilh thut a. Keimah side lo lamah ka lo kawi lek lek tawh kha lo nia. Haw min rawn pe tuar kha ka harh deuh zawk a ni. Pu Mafan eng nge ni Republic lama kal tur kha Lawipui lamah te ka lo kal a tih vel kha a awm ka ti hei ka hrethiam lutuk umm. Uihulum boruak khatiang awm lovin fi hun fi hmun fian rial tak mai kha ka nei thei bawk a. Chuvang chuan a hranpa a hmun danga lungleng tura han kar emaw han intih lunglen emaw thuziak tura pan ngai ang chi khan ka awm lem lo. Ka awmna hmun apiang mai kha a ni mai. Ka lawmawm e. Anih chuan Keini Mizo thalaite tan chuan i tum lohna lamah hian kal fo mai ila, thuziak tha tak tak kan hmu dawn ni awm tak kha a nei a. Engpawh ni se, thuziak tu khan i lehkhabu chawlhna tuikamah pawh khan min ziak min min turtu aw hian ngawi a chuh hma chuan ka ziak zel dawn kha i ti a. Chuvang chuan turtu aw kha a la awm zel turah han ngai ta ila thain kan ring a. Chutah chuan kan zawh leh duh che chu i article te, i essay te, i thawnthu tawi te, i poetry te kan chhiar a, ngaihnawm kan ti a. I poetry ngat phei chu midangin a an chham khum mawlh mawlh theitu te hi i tawng nualin ka ring a, chutiang khawp a duhtu leh ngaihlutu tam tak nei a ni a. Chutih rual chuan. A dik chiah, chham khum mawlh mawlh theitu tih zingah khan maw? Umm. Mah ka inrin lut ve teh ang aw. Chhan chu a thu leh a hla leh a lehkhabu kha ka chhiar nasa em em a, Facebook a a thil post te kha ka like a, eng nge ni ka chhiar nasa thin a, chung tuna a rawn sawi zingah khan ka ka inrin lut ve a nih chu. Umm. Thawnthu, fiction leh drama lam hi kut chhuakah hian kan hmu lo niin ka hria a, he lamah hian i kut hi a hlei lo ve hrim hrim nge nia, i thiam loh zawng nge i thup rih ti lai kha. Kan hre chak a ni. Ka thiam lo te pawh a niin ka ring a, short story chin zawng hi ka dawn chin chu a ni mai a, short story ang hi chuan ka inphawrh ve nasa a, ka vaina varṭian bu kha ka short story collection a ni a, tin thil dang direct taka sawi a, mi tana pawi thei kha story a kan character te hmanga kan han au chhuah tir khan a hahdam thlak em em mai a, chuvang chuan mahni bo thaka Mahni aiawhtu fiction a han awmtir kha ka duh dan leh ka tum dan a ni a, amar chu novel hi ka rilruah chuan a lo lang thin a. A eng emaw a intithiam ber ang mai lawkin fiction a tih kha thenkhat tan tlem a kan lo blank a kan lo bang boh palh takin kan sawi lawk ang e. Fiction kan tih chuanin thu phuah chawp Thawnthu maw i a tak tak behchhan ni lo, true story ni lo, a tak tak behchhan ni lo, phuahchawp liau liau kan tih deuh bik thawnthu ka mi phuahchawp chuina bik aw a kha kha kan zep lawk a nih chu. Rambuai novel te hi ziah hi ka rilru a awm a mahse a plot ken duang dawn a Thil tha lo tak mai ka dawn chu mahni insitna hi a ni. A chhan chu khawvela novel ropui ber ber kan chhiar a, a plot nei mang lo pawh a ngaihnawm em em mai, plot pan te chung pawh a ngaihnawm em em mai an duang chhuak thei te kan hmuh hian mahni insitah hian ka tlak leh thin a. Chuvang chuan novelist, Mizo novelist zawng zawng zinga ka dah san ber Taite te khutah hian novel hi chu ka la dah deuh a ni. A ni tak chu ni e. Amaherawh chu i lehkhabu vaina vai var ṭian ah khan short story ngaihnawm tak tak mai kan hmu a. Khami ziak thei kha chuan novel puitling pawh hi ziak ta la, a ngaihnawmin a hlu viauin ka ring a. Chu chu zirlai kalkhawm te hi min tiam thei ang em le kan ti a ni. Chulai chu Nichin Pu Vaneitlawng a sawi ang khan ka taimakna hian a tlin loh vang a ni pakhatin ka ring a. Short story han pawh fan kual a, a subplot han ngaihtuah a, khatiang vel kha eng emaw chen peih mai ila hmeichhe an cheh mai ang mai khan ka inphun lungawi a, mi bula sawiah te ka tlak a, chu chu writer ka nihna ah hian min control tu ka mamawh khawp mai a, deadline te ina min nawr te hian keimah creative force hi a rawn chhuak chauh thin a ni. Naktuk a ni tawh ania aw, theluh hun kha nangmah kan ring tlat tawh che ania. Tia min rawn vo sek tawh chuan loh theih lovin kan thut chilh a ngai a, khatah khan computer ka thut chilh tawh erawh hi chuan ka thisen zam hi ka thet thawng ka tit far ta thin a ni. Khatah chuan tumah ka hlau tawh lo va, Mafa a tereuh te engmah ni lo khawvela neih nei lo a kha a bo tawh a. Keimah nihna bo thak khan huaisen taka ka lan theihna chu hawrawp phena ka biruk chauh khan a ni. Khatah erawh kha chuan tuma stop theih leh block theih ka ni lo a, tuma top leh stop leh block theih lovin tiang khan ka rawn inphawrh chhuah theihna a ni a. Ngawrawh ka digress leh hret tawh. ka patawng duh tih takah i zawhna lai novel hi ka va tiam ngam lo chu ve. A eng pawh ni sela intiam nghal chu har te pawh ni. A va han mawi thin tak hi hlawm ka duh thin na chu ka thisen zam hi ka that darh a ka far hnan va han mawi tak em. Thisen zam a that darh a far hnan chuan maw a ta maw a sawi zau thei rawn chak awm thin ve mahse ka a rei ang tih ka hlau si a. Mai thei a. Nichinah khan kan zawhna che khan spot eng emaw a va kal kher ngai loh khan ziaktu aw hian aw kha chhuah reng mai niin ka hria. Amaherawh chu hei tunah hian lehkhabu nimin piah lawkah pawhin tlang zarh a, tin Vanglaini chanchinbu ah i column te pawh kan lo chhiar thin a. Chu bakah chuan Facebook ah hian i thuziak tha tak tak mai hi nitin mai kan hmu bawk a. Chuvang chuan thu hi i ziak kur a ngaihnawm tak tak mai bakah Inspiration, mi zirtir nei tha tak tak mai te pawh hi i ziak reng mai a. Chutih rual chuan hei sap hoin an sawi ang deuhin ziak mi pawh hi hul tlat chan an tih hemi writer's block an tih hi i nei thin em? Chumi i neih chuan engtin nge i recover leh thin, engtin nge i rawn neih let leh a, engtin nge thu te i rawn ziah leh thin tih kha kan hre chak a ni. Nei teh meuh mai. A zawt thiam khawp mai. Hmeichhia ang mai hian hul lai leh hul loh lai hi kan nei a writer chuan hul lai hi ka ngah mah zawk a ka tih kha. Rak rawh aw. A nuam thin ta rawh. Ngaihna min ti ve em? Hmeichhia ang mai hian hul lai leh hul loh lai a umm sawi na nang a chiang ta rawh. Kei chu a ngaihnawm ka van Ka thin hma em. Pu Hrekiman ten ka inspiration chu Synod an tih ang deuh khan nawrtu neih loh chuan ngaihtuahna te hi titi a kal ral a, titi a kan inhrik thlak hian kan duh tawk viau mai a, khang kha entir nan loh theih lovin Zirtawmni ah ka ziah ngei ngei a ngai a, ka ka hmun a awl chuan Mafa hi a dam lo leh ta nge a rui. Khang zawhna chhan ai kha chuan ziah hram hram kha a ngai a, ziah hram hram tuma ka ke ka penna khan keima creative force hi ka zuk pal chhuak leh nawk thin ta a. Uat sang khat hnuaia khun khung ka tum kha uat sang hnih dawna ka inphawrh chang kha a awm a, kha kha creativity hi inspiration success formula Einstein an zawh khan a nei chuan Pu Vaneitlawng ang lo tak khan 99% hi perspiration thlantui a ni tur a nia, 1% hi inspiration a ni a ti a. Kei pawh fifty fifty ang zawk kha ka thlawp mah mah a nia, starting point atan talent chu a ngai. Amar chu talent piah lam zawng kha chu thawhrimna leh taimakna a ni a ngai a. Chu chu titi a kal ral tir mai mai te a tam ta tin Facebook i rawn sawi a, Facebook hi a chhawr tangkai ber pawl ka ni ka ring a, journal te ka maintain tawh lo avang hian Facebook a ka update khan ka update ka en let leh hian article min pe fo tlat a, khang kha ka thuziahna atana ka hmanrua te a ni a, ka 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 thil ka status an comment atang te khan ngaihtuahna zau zawk min neih tir belh a, khatiang khan inzir chho nan ka hmang a, social media chu chumi kawngah chuan ka hmang tangkai khawp mai. A lawmawm e, i creative force. Engeni, keimahni talent, keimahni pianpui kha chu engeni kan thiamna kan pianpui ve leh lo Pathian min pek ve 50 in awm sela maw? Chuan kan thawhrimna kha a leh lampang zawng maw a zat leh a zat leh zatin thawhrimna tel loh chuan talent pawh hi engmah awmzia awm lo a va han sawi dik em tiraw? Ngaihnawm in ti ang kei pawn khatiang te kha a hlu ka ti hei rilru a rawn thar uar uar mai maw? Pu Mafa a ui thar ngei mai. Mang tangkai tur chuan pressure rawn pek deuh chan te pawh kha ngai dawn tih na deuh ber mai a tiraw? Wheelbarrow ang deuh khan nawr kal chawp nawr kal chawp ngai deuh hlek hi ka nia. A chang chuan writer ni lovin waiter te ka niin ka hria a, inspiration hi ka nghak thin a. Leh i thuziak, hei i thuziak hi ngaihnawm em em mai a, hmanni khan lehkhabu tlangzarh ni khan Pu Writer Hruaite ni hian a lovin sawi a, waiter. i thuziakah hian word play mawi tak tak te thil chi hrang hrangah kha kan hmu thin a, tin i thuziak hrim hrim maia hi chhiar tawh chuan a tawp thleng chhiar loh theih loh khawp hian mi i hnuk A hnai dik thiam a, chiah. tin a sentence te pawh khatiang khan i chher thiam a ni. Chumi chu hei zirlai te an awm bawk a, hei hi pianpui ve reng nge ni a i hriat a, zir chawp theih thil awm niin i hria em? Eng emaw sen chu. Rawh aw, Pu Mafa an a chhan leh hma hian nangni in lo chhang chhin dawn ula. Engtin nge in in chhan ang? Hemi word play mawi tak tak hetiang ho hi hetiang rawn ti chhuak thei fo rawn ti chhuak fo thei tur hianin zirthiamna nge pawimawh a aw zirthiamna nge ni a maw pianpui thiamna a khawi zawk khi nge tih kha nangmahni lo chhang ve chhin teu aw chuan Pu Mafa chhanna ngaithla ang. Chu a zir theih teh meuh mai, amaherawh chu kan pianpui nge pianpui lo hre tur pawn kan try a ngai a ni. SAI lampangin, Sport Authority of India lampangin India ramah, Mizoramah thal kah thiam an rawn zawng a, naupang. Mizoramah thal kap an awm ngai si lo a, hetiang Olympic standard te leh inelna ang tak tak thal phei chu an kap ngai lo a ni. Mahse an rawn zawn a ngai a, Tuichang ral an han kal a, Naupang ho kha Sairakherin Sailum an perh tir a, chung zingah chuan naupang engemaw zat an kawi thla a, chung naupang zingah chuan Lalremsanga Olympian kha tel ta tlat mai a ni. Ani khan khatla khami chance kha hmu lo seng chuan thal kah thiam ropui tak a ni dawn tih a hre reng reng lovang. Khatiang chiah khan Tuichang ral lamah kal lovin Mamit lamah kal ta se tha tak an zuk hmu tho mai thei. Kha vang khan Engtin nge talent in nei em nei lo vem tih hre tur chuan in ziah chhin a ngai a, engmah ka ni lovang mi an thiam si tih ah khan pawh lovin ziak lo a, zing a i rilru a lo awm a, thu leh hla pawh ngaih dawn a, eng emaw nangmah mawlhtu che kamtu che a awm a nih chuan ziak rawh. Association writing an tia ziah tur pawh nei lawk lo a thut tawp a ziah. Te hi zir a tha a, khatah khan nangma talent kha i talent a nih leh nih loh pawh hre lo khan i kawl reng thei a ni. Chuvang chuan bul tanna nei a ngai a, bul tanna i nei a, i talent i nei nih chuan ziak rawh. A tirah chuan mahni ngaihsan zawng te style te copy a awl em em a ni. Kei pawh Pu JF-a style te a chang chuan kan copy nasa kan ziah tur chuan Pu Keivawma style te kan copy nasa. Mahse mi style ringawt copy a i ziah chuan Engtikah mah engmah i ni lovang. Val Sailoa zai dan i thiam hlerh hlerh viau a ni maithei. Val Sailoa zai dan chu zir rawh a pawi lo. Mahse i aw i zawn hmuh ve thuai a ngai. A nih loh chuan i thlen san berah Val Sailoa ang ve nia aw tih kha a ni mai. Chu zawng chu i identity nangmah aw i zawn fiah ang hmuh a ngai. Chutiang tur chuan ziah hnem a ngai. Entirnan a thluai tum chi. Lawk aw. Lawk aw, lawk aw, lawk aw. I identity nangmah thiamna hmu turin teimak chhuah rawh, bei nasa rawh, tih hnem a ngai, ziah hnem a ngai, try hnem a ngai. A nih loh chuanin mi i copy a, chumi atanga i inzir a nih pawn i copy paste a kha maw, i copy a kha i copy reng a nih chuanin nangmah identity awm lovin i chawr chhuak dawn. A van dik em? Keimah tan pawh hi inspire ang nge keimah min fuihtu tha tak a van ni nghal em? Maw? A van tha leh zual em? Tunah pawh hian ka thu hma tawng deuh khanin keimah ngei pawh khatiang kha ka ni a ti mai teh ang. Ka mi ngaihsan zawng te, tha ka tih zawng te a an awm. Chumi ang hlim thla chu keimah hian a lo lang thin a ni maithei. Mahse keimah keimah hi a la rawn lang chhuak ang. Ah, kan ti ve kher a nih chu. Nangni pawh chu chu aw, eh, Sawisaho a va a va nuam ve. Tur dup chi i ni kher lo thei. I style kha pu hruai te te anga fing fiah tak, mam taka, tluang tlang taka ziak chi ni mai thei. Khatiang khan eng style of writing kha nge i tan I tan awlsam ber, nangmah ti nangmah tu ber ni ei hriat kha, khang kha i zawn chhuah a ngai a, zawng chhuak tur erawh chuan i ziah tan a ngai. Pawimawh em? Zirlaiin kan hriat a, kha thusawi thuchah pawimawh tak maia kha vawiin atang pawhin kan tih chhin nghal a ngai. Talent nei tha tak tak pawh kan lo awm mai thei a, chung mite chuan kan tih chhin phawt loh chuan Mafa ai ropui thei te pawh kan lo ni mai thei a ni. Chu chu a lai kha pawimawh khawp mai. Tichuan hei thuziak te kan han chhiar a, kan nitin deuh thaw mai hei. Khan ka ui lutuk ka sawi leh dawn lawkin tawi tein i ti tawp ngun min ti min ti mai thei mahse react a nia tiraw a kha chu kan hrethiam turah a ngai ila try rawh tum chhin phawt rawh tunah pawh hian kei pawh youtube hi tunah hian eizawn nan ka la hmang miah lo Ka eizawnna chu two wheeler taxi a ni rih tunah chuan YouTube hi eizawnna tlak a nih leh nih loh hi ka la hre lo a, ka tan chuan eizawnna tlak a la ni rih lo va, mahse ka phur chang te ka hun awl neih chang te hian nuam ka tih ve leh ka chak ve thin em avang leh thiam ve tura inngaih tlatna ka neih avang hian ti mai teh ang chuanin ka try ka ti ve a, YouTube khawvel bik kan sawi a nih chu thil dang chu sawi kai lo ta ila tah chuanin tu emaw hlimthla min lu hmuh a ni maithei. Mahse, try try ang, maw kan ti kan ti ang. Tah chuan keimahni identity zawn hmuh hun kan nei mai ang. Tichuan i zirna ah emaw, zirna kawng ni kher lo, i fate enkawlna ah kawng ah emaw, thil hrang hrang emaw try chhin phawt rawh, ti chhin phawt rawh. Ti chhin te hian, try chhin te hian hlawhtlinna an hmu a ni lova. Dawi hmuh dui a tir tanga ti ngam lo, ti duh lo, chumi tih dan chu a copy min ti ang tih emaw eng emaw vang mai mai a, i ti lo zel a anih chuanin hlawhtlinna hi i tan kawng a awm ngai lo vang. Chuvangin try rawh, bei rawh, umm an ti ve deuh duah anih chu. Chanchinbuah te pawh hmuh tur a awm a, Facebook ah te pawh. Chutah chuan i thuziak a thil kan hmuh lansar em em mai a chu. Mi thuziak emaw mi thusawi ngaihnawm tak mai han zeh tel han kuat tel a hi a ni fo mai a. Chung chu a ti ngaihnawmtu a nih mai piah lamah Pawimawh i lutuk ṭan chhan leh i thuziak te ti nghettu, i ṭan hmun sawh nghettu te hian lo ni fo mai a. Amaherawh chu chutiang kuat thei tur chuan lehkhabu hi i chhiar tam a ngaiin ka ring khawp mai a. Lehkhabu i chhiar tam lo a nih pawhin internet lampang te pawh i en tamin ka ring a. Chu chu. Lehkhabu hi eng ang fakauh a chhiar tam ngei nia, engtin nge i tih thin a, heng source zawng zawng te hi i ziak tur behchhan atana va zawng chawp mai chu i nih ka ring lo deuh a. Chuvang chuan lehkhabu chhiar habit a hi eng angin ngei neih tih laia kha kan hre chak leh deuh a ni. Lehkhabu chhiar hi ka atchilh deuh bur a ni deuh reuh ber a, tun hma thei kha chuan ka hmuh zawng zawng hi ka chhiar a ni mai a, Ka mikhualnaah lehkhabu chhiar tur an lo nei ngang lo a nih pawn naupang zirlai bu tal chhiar lo hian ka muhil ngai lo a, pawl thum zirlai bu pawh ni se ka chhiar ngei ngei a, tiang khawp chuan ka kal a. Amar chu tun hnua hi chuan pawimawh nia ka hriat loh chin thlauh thlak thiam lehkhabu tha tam em em mai ka chhiar seng dawn lo tih ka inhria. Eng hi nge ka tana tangkai pawimawh tur tih khan ka selective a, ka chhiar tam a, ka chhiar zau lutuk lo. I ka chhiar turah erawh chuan ka selective thung a, khatiang deuh hlek khan zirlai te pawn enge ka kal dawn, history lampanga ka kal dawn anih chuan history lampanga ka kal naah chuan khatiang lampang ziak kha kan thlawr ding teh ang tih kan kal loh chuan Kerkawte emaw kan tih kha a hlawm a, hre ve dum si, hre zik tluak tak tak si lo, internet khawvela thalai tam zawk ang hi kan ni ang tih a hlawm a. Hriat chhun pawrpui em em mahse hre thuk tak tak si lo. Kan sports writer te pawn ngatinge hrangpui internet access zung zung theih hma a sports writer te an tluk loh kan tih chuan anni chuan an hmuh phak chin chin kha theih patawpin an chhiarin an zir an uluk a. Tunah chuan zanin a inkhel hi en miah loin naktuk zingah commentary ngaihnawm deuh ka ziak thei kei pawn. Ka Google anga sports writer tha tha zia kha ka let ling mai dawn alawm, a har lo lutuk. Kha vang khan keinin sport kan ziah ve lai chuan entir nan Hlimen Kuari chim dawn zan khan Olympic football final a nia, ka tlaivar a, ka mu dawn chiah hi tlangau a rawn au a. Khatiangah te khan a pet goal tu hming, a pet goal hun chhanah lo en a ngai, TV an tar lang vek teuh lo mai. A tunah chuan speed leh tlan chak zawng leh khatiang zawng zawng engkim kha TV ah min rawn parin min rawn hmuh tir a. Chuvang chu kan thluak hi ka chawlawl a kan hmang tawh lo va, engkim mai a awlsam tak lutuk avang hian kha vang khan keimahni lampanga kan tanna leh kan tumruhna te kha a awm tawh lo va. Chuvang chuan. Internet leh tiang ho hi ka hman tangkai nan source atan ber hian ka hmang lo va, a chhan chu misinformation tamna ber a ni tih kha hriat tel ve tho turin information tamna a nih rual khan ka source te verify nan hian ka hmang deuh ber a, lehkhabu ah hi rawn awm kei ka source ber chu a keu keu ngei theih rizai vawt chung chung rizai zin chhuak a keu ngai lehkhabu ah hian hi rawn awm. Lehkhabu a kir leh kha pawimawh a ni kha kha zirlai zing. Kha kha ho i hre reng ang u aw. Ka thil tih a zirin maw ka awm dan leh ka hmachhawp leh ka khawih mek leh ka zir mek ka thil tih mek a zirin ka mamawh lehkhabu i chhiar ang u. Lehkhabu a tam lutuk mahse ka mamawh ngei keimah mamawh tur hi hriat tum ang u. Maw kan sawi leh lawk tunah pawhin youtube ka khawih ve a ni. Youtube hi a psychology ah kan Mizo tawng ka sawi thiam zet lo helai kha chu nge ni a psychology lutuk tih hi ka hria a ni tawh a. Tah chuan kei pawh ka mamawh tur lehkhabu hi tunah hian ka zawng ve ruk ruk ve zauh zauh a nia. Umm umm i mamawh lehkhabu zawng rawh a nih lo a, a zawng zawng hriat tum chuan i hre seng lo vang mahse i mamawh lehkhabu zawng thiam rawh. Chu chu i tan a tha e, a va nuam ve tawh aw, a van hlawk kan van hlawk dawn em. Pawh kan sawi fo thin a kha a ni. Pati ti duh ka nih pawh hrethiam rawh. I zawh bak ka kal duah zel a. A pawi lo a kha a ngaihnawm a, zirlaite tan pawh tangkai a, zawh bak i kal lo ang tih kha kan hlau leh king zawk a ni. Chuvang chuan A dik chiah. Kan tan chuan a pawimawh khawp mai. Nichinah khan kan zawt che a, mihring thei tak mai leh pati tin nuam ti chi ni tih pawh tunah khan i sawi a. Tin, thian kawm nuam ti chi ni pawh hian kan hria che a, amaherawh chu i lehkhabu te a lehkhabu. Mic kha a Kal fiah lo zeuh zeuh a, keimah lampang ni lovin anmahni record na lampang thil hi a fel lo zeuh zeuh zawk awk a kha keimah lampang kha a ni lo ania kan sawi fiah lawk a nih chu. Hminga te kan han en ta a, Sangkha zakua 97 ah chawlhna tuikam tih a nia, a lunglen thlak khawp mai a. Amaherawh chu 2008 a i lehkhabu chu thlaler au rawl tih a lo ni ta. Tichuan 2010 a i lehkhabu chu vaina var ṭianah khan min thawhpui leh ta a. Tichuan nimin piah luk a i lehkhabu chu hringnun hrual hrui kha min rawn hlui leh ta a ni. Chuvangin chawlhna tuikam tih loh kha chu a i bikin a thim ang reng hlawm khawp mai a. Hei hi i hringnun tawn chhoh dan, image, lo lang a ni thei em? Ti lai kha kan zawt teh ang. Khami chungchang kha ka lehkhabu thar ber Hringnun Hrualhrui tih huangah khan ka ziak nual a. Persona pahnih hi ka nia, Walt Whitman-a'n Song, Song, Song for Myself tihah khan, Song of Myself tihah khan a sawi ang khan, Do I contradict myself? I am large, I contain multitudes. Ka lian em em a, mi tam tak hi ka pai a ni. Tiang deuh khan mi inkawl kal tlat mai hi ka ni a, mi hlim thei, nui huah huah, kawm nuam, thian pawl nuam ti kha kha mi tam takin a min hmuh dan chu ni mai thei. Mahse, hun tam zawkah chuan chawngzawng mal tlat ang maia khawhar, mi lungngai thei, mut theih loh benvawn nei, Rilru lam chian pawh lo vang kum sawm kal ta Doctor Hrekiman damdawi bik a lo chawh tawh. Mi khawngaihthlak em em mi khawhar ka ni ve leh thung a ni. Chu chu ka thuziakah hian a lo lang thin ta a. Lalhruaitluanga chungte hian hmana ka lehkhabu review chungin a sawi a, Humor a tam rual hian pathos pawh a tam a, ka thu leh hlaah hian. Thil nuihzatthlak ka ziahna ah hian lungngaihna hmuh tur a awm ngei ngei a, lungngaihna thuk ber ka ziah lai hian nuihna tur a awm tel chiah bawk a, kha ka short story ho ah pawh ka tar lan dan a ni a, subject bleak ber leh black ber ah pawh hian a humorous zawnga han pho chhuah emaw han ziah emaw ka nei tho. Chutih lai chuan humorous tak ka ziah pawn lungchhiatthlak zawng a thenkhat tan chuan lo lungngaihna tur ang kha a awm fo ta a, mixed reaction ka siam tir a ni. Tah chuan chutah chuan keimah khan tuman min hrethiam kher lo vang, kei pawh ka inhrethiam lo tih kha ka chhan a ni tih a hre. A lawmawm e. Nia i thu. Hei an inkawmna zo tep a, lawkin umm Puma fa ah Facebook a ama wall ama page a a thil post leh tuna a thu rawn sawi kha ka lung a ti leng thar em mai kha tih hun lai khan hei chawngzawng mal tat ang mi khaw har tak maw chhung ramah chuan mi khaw har thei tak a tih vel tuna rawn sawi chhuah kha kha tih hun lai bawr vela umm Facebook a khanin mi ah A ual kha in lo va hai let chuanin in hmuh ve hial pawh ka ring a, a la awm pawh ka ring a. Khatiang tawngkam zu zui deuh si maw, mahni version deuh si khan a ka tikhan ka kuat chhuak ve nasa a ni eng eng emaw lai vel te kha maw a ka lung a van leng thar ve khalai tawngkam vel phei chu. Ziak pakhat han chhiar pawhin sentence ah paragraph khatah kan han hlim em em lai pawn a dawtah hian lungngaihna ruamah te min luhpui chang a awm leh thin a. Chutianga chu a ni a, engpawh ni se zawh tur hi ka la ngah khawp mai a, amaherawhchu kan hun te tep si a, hun hranah nileng tha ka kawm tham hi a ni hrim hrim mai a, chuvang chuan kan hun a tawi a, pakhat lek kan zawh leh duh chu tunlai hunah hian zirlai te leh a mi nawlpuiah hian thuziak chhiar te kan peih lo ta em em ni te hian a lang ta a, chutah chuan lehkhabu copy zanga lek pawh theh thang a harsat tawh lai hian i lehkhabu te hi chu ah A release ni hian a zo duak duak deuh thaw mai hi a ni a, tunai lehkhabu thar ber pawh kha copy a tam hle in ka hria a, chutiang khawp a mitena phung zinga piring vawrh an sawi ang maia an inchuh thin a chu i ziak thei tlat reng mai a hi a mak tih pawh hlawh ta a, chu chu enge a chhan ni ang nangmahni hmuh dan? Ka van neih vang te pawh a nia nga, kan ek chhe lar a hlut ve na te pawh a nia nga, Vawiina varṭian te kha copy 10,500 dawn kha zo a. Chhut belh lei lang chuan kan la hralh leh ang tih pawh ka ring a, mahse tawk tawh tihna deuh kha ka nei a, ka chhut belh zui ta lo a. Singkhat sang thum kha kan chhu a, ai tam deuh kan chhu a, a zo nghal vek a, a kum la la khan ka van nei a. Thu ka ziah hian tum ngei ngei thin pathum ka nei a, chu chu tun hnuah hian Khusuan Singh-a'n a autobiography a ziah khan a kalphung a ziah nen khan a lo inang chiah chiah mai a, chu chu Theme pathum ka nei a ni. Pakhatnaah chuan inform a nia, pahnihnaah chuan entertain a nia, pathumnaah chuan provoke. Hemi pathum hi ka thuziak ina ka tum ber thin a ni. A hmasa berah chuan mitena an hriat loh thil hrilh. A pahnihnaah chuan mite entertain kha a ni. An lawm zawng sawi. Anmahni va velh zawng a ni emaw, anmahni va nuih tir zawng a ni emaw, khatiang zawnga anmahni va khawih kha ka tum pahnihna chu a ni. Ka tum pathumna chuan cho ter at. Chumi pathum chu chhiar a hlawh ngei ngeiin ka hria, a kal kawp fuh chuan. Mahse, kal kawp fuh loh chang ka nei ka ngah mai. A van pawimawh em? Ziak mi leh ka tih ang vel te leh Mipui hma thil sawi chi emaw maw a entertainment hemi ang nge social media platform a ni emaw ka tan ngei pawh pawimawh zia ka hria in tan pawh a pawimawh ve in ka ring maw umm tuna amah atanga thil pathum lo lang khang rawh aw kan hriat loh hre chiang leh zual ang kha lai kha kan ruain leh lawk ang a lai te kha. Anmahni va velh zawng a ni emaw anmahni. A hmasa berah chuan mitena an hriat loh thil hrilh. A pakhatna. A pahnihna chuan mite entertain kha a ni. An lawm zawng sawi. Anmahni va velh zawng a ni emaw, anmahni va nuih tir zawng a ni emaw, khatiang zawnga anmahni va khawih kha ka tum pahnihna chu a ni. Ka tum pathumna chuan cho ter at. Kha kha maw? A hmasa berah chuan mina an la hriat ngai loh thil hriat tir hrilh kha. Hrilh theih nih kha a pawimawh. Chu chu kan mamawh vek, kei pawh hi ka van mamawh nghal em. Chuan a pahnihnaah chuanin engtin a sawi kha? Entertain maw? Mite hmuh duh zawng, hriat duh zawng, an thinlung khawih zawng, nuih tir theitu, mittui tih tlak tir theitu khatiang eng emaw ber kha set chhuah thiam a pawimawh maw? A dang lehah chuan Khang zawng zawng a tawp khar tirtu chu mi ti rawn cho ter at maw eh? Kan rei dawn e. Chumi pathum chu chhiar a hlawh ngei ngeiin ka hria, a kal kawp fuh chuan. Mahse kal kawp fuh loh chang ka nei ka ngah mai. Min chhanna atanga zawh belh tur tam tak ka nei bakah hetah hian zawh tur tam tak ka la nei a, amaherawh chu hun hian min phalsak tawh si lo va, chuvang chuan kan duh tawk mai ang a, zirlai zing atangin zawhna pakhat chauh in hawng thei ang. Umm. Ih, umm, khami chin kha duh tawk mai la hei a tawp chu a ni deuh mai a, ih, minute khat er awrh chiah a awm tawh a, umm, tikhan duh tawk mai la hei kan thil riak pawh a rei deuh hlek a tawh a. Ngaihnawm in tih ve bawk a reng a kha ka ti tawp ngun deuh hlek a, marawh chu rilru awm te eng eng emaw riak a ni ang a han sawi chhuah ve pah zauh zauh kha a nga ve bawk thin si a, ar tikhan nge ni a full full a play tawp chi kha a ni bik lo va, chuvang chuanin nangni pawhin duh chuan hei a link a rawn dah ang a, duh leh in lo ngaithla nawt ve leh ang a, Pu Mafa a ka ui tak meuh meuh a ni, Mizo ziak mite zinga thu leh hla ka chhiar tam ve pawl tak chin a JF a. Ahh Jeff a tih a style min la a, a copy min ti thin e a tih te pawh kha a thuziah tir lampangah a awm ka ti a, ah khatiang Pu Jeff a bungrua eng eng emaw te pawh kha amah atanga rawn inset chhuak kha a awm ve leh nawlh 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 reng bawk a, ni an thu leh hla pawh a inang reng bawk kha a ni a, umm a ngaihnawm ka ti ka chu ka hlawkpui leh thin tiang thu mithiam zawk te thu eng emaw han ngaihthlak hian hma kan sawnpui leh awk thin a nia, umm. Tun tum atan chuan bye bye phawt u le.